Ka rawn dah khat deuh na a, ka dah chhunah ih ka rawn ti sei thin a, zan khat dan anga tal chuan rawn dah ngei ngei ka tum a, minute 40 vel deuh zan zan rawn tih ziah ka tum bawk dawn nia. Chuan like leh comment kha min lo tihsak leh hram hram ula ka lawm ngawt ang. Chu nu chuan min melh tawn zak zak a, a nui sak bawk. Ka tuar mai mai dawn bik lo. Ka duh ber chocolate leh burger ei a phal lo vang hian ka lawm lo. Ka va pan hnai a, chocolate ka duh lawm. Min chhang lovin laptop ah hna la thawk reng. Gender, ka biak che hi. A la ngawi reng. Alexander Knight, ka biak che hi. Min la chhang chuang lo. A tawk tawh khawp mai. Kun hniamin a laptop chu ka khup sak hmak a, min rawn en a. Ka kawng dawmin ka lo ding a. Engei buaina ni a, ka thil sawi engmah i ngaithla duh lo va. Zing kar train hetiang hi ni awm tawh. Ka tum reng vanga os tihpalh ram pakhat chungchang ka sawi ka ni lo. I nunhlui engmah min hrilh loh te chuan engtin nge rilru hre tura min beisei theih zawk? A dawt leh ah chuan mangchhia i neih laiin ka awmpui che ni mai a. Mahse nang misual pa hian lawmthu min hrilh zawk tur i nih laiin min vin hrep zawk a. A pathumnaah coffee pawh ka design thlap a, mahse i in miah lo. Palina chuan ni sual thiam lutuk hian ka rilru tin a, chocolate ka duh a, mahse nang hian min pawt thut a. A mal chungah chuan ka thu fel der mai. Ka ming zau kawk a, a mitmu pawl tak chuan min rawn en a, Jen. Ka hmuiah a kut zung chal a rawn dah a. Tinge i tawng hnem theih em em le? Ka sam rawn tla chu ka beng a zep a. Chocolate leh burger chu hriselna atana tha lo lawm Eve. I ei reng thei lovang, ka biang a chul pah bawk. A rui a ni anga, tinge hetia awm leh tak? Gender tinge, tinge hetiang hian i awm a? Engtin maw ka awm? Min ngaihtuah hmel deuhin, Hetia ka awm hi i duh ni lawm ni? Ti ngei hlauh leh si a. Ka lu thingin aih ka ti rilru a. Tinge? A aw chu a va han sexy chiang tak. A a hlauhawm. Chu nu chuan a plate ken chu dawhkan a dah a. In inhmeh lutuk a nui a, ka lo lai nasa mai. Gender chu a ki suk a. Ei phawt mai rawh tiin min thlah a. Ding hluaiin ka thutna lamah ka kir a. Ka thil ei chu duh lo viau mai la, ka sawi buai thei tawh lo. Amah tih loh chu thil dang ka hmu kim vek. Kan thlawh chhung zawng kan ngawi dun reng. Ka duh zawng pawh ni lo ei tur min lam sak hnu kha chuan engmah ka sawi chak lo. A ruk tak chuan ka lai hle bawk. Min ngawih tir dan a thiam hle mai. Tomato ang maiin ka sen hlur bawk. Thlawhna pawh chu kan tum fel ta a, ka lang a ti a. Ka zui ve mai. Kar kawngka min hawn sak a, a lehlamah a rawn thu lut ve leh bawk. A chungah hian eng thil nge thleng chiah le? Driver chu tlan tan a, tukverh lam ka hawi veuh veuh. Italy chu a mawi kher mai. Zawhna min zawt dawn lo em ni? A rawn tih chuan ka melh zeuh a, ka lu ka thing mai mai. A then leh suk tawh. Car chu in ropui deuh hma ding chat a. Tute in nge niang le? Ka ta nih hi a rawn ti sup. Ngawi teh he in ropui deuh hi ta maw? Ka meng bial kawk a. Aw chu chiah chu alawm ka sawi chu. Ka ta nih hi. Penthouse leh in ropui deuh deuh ram hrang hrangah ka nei thluah. Tunah chuan mimal zalenna pawh ka nei tawh lo a nih hi. Ka rilru pawh a lo hmu tlang vek a nih hi. Em ni, ka hmu tlang a nih ka ring, a nui put put a. Min lo zui rawh, inchhungah lut ang. Ka zui ve leh mai bawk. Ka pasal hausak dan tur zia hi tu emaw khan min hrilh thei mial em le? A chhung kan lut chu pui ham ham tak a ni. A mawi tih hian a sawi fiah zo lo. I duh zawng a ni em? A tih chuan ka bu nghat. A lo nui leh hak a. Lo kal la, kan room turah ka hruai ang che. Ka ming zau kawk a, kan room a? Aw ka duat, kan room a ni e. A rui tak tak a nih ka ring ta. Duat a, chuan kan room maw? In pahnih khan in duhawm lutuk. Kan va hawi let chuan mipa upa tawh lam hi an nui chungin min rawn pan a. Alexander, a lo rei ta hle mai, i tha em? Chu pa chuan a rawn zawt a. Ka tha e, Eve. Hei hi in enkawltu nih hi. Gender chuan min inhmelhriat tir a. Evelyn, ka nui sen sen. Hming mawi tak a nih chu Bawihi. Sawn ka nia. Kan inhmuh chu lo awm e. In room tur pawn peih fel vek tawh e. I pa khan min lo hrilh lawk diam tawh alawm. Honeymoon hman nuam u. Ka sa leh pup pup tawh. Gender chuan lawm thu hrilh a. Ka lang le duat. Tinge min koh duat chiam mai le? Room kan thleng a, ka hawi kual a. Bathlar te chu mawi tak a ni ringawt. Room khatah kan awm ang, Sawn leh ka pa hi inkawm ngaih lutuk an nia, thil fel hlel a hmuh chuan a hrilh nghal dawn, chu chu ka duh lo. Sawn chu ka ngaina nghal der mai, ka nui leh sen sen a. Hlim viau kher ka ngai lo ania, ka dak chhuak a, insum ka tum chu awmzia nei vak lo. I hria em? Nui char char zawk mai rawh, washroom ah a lut a. Ka inbual zawh chuan washroom atang chuan ka chhuak a, couch ah thu in a hmangaih ber laptop a lo pawm leh tawh, ka nui leh tawp. A chang hi chuan enkawl nei mamawh deuhin ka hria, min rawn en a. Ka hmui ka ti pawrh a, eng enkawlna eng atan chhanna awm lova mahni nuih ker ker kha mawle. Ka melh rum ngei mai, zanriah pawhin a lo nghak che ania. Hetianga tawng ringawt pawh hi thil thar a ni tawh. A bulah chuan ka thu a, ka ril a ṭam tawh lutuk ka tih hnuah kan ei ṭan a. Kal duhna bik deuh te i nei em? a ti a. Aih, Italy hi ka hre chiang vak lo va, a bu nghat a. Khawi emaw min hruai dawn em ni? Aw, mahse kan kalna tur ngaihtuah phawt a ngai ang. Zingah lo inring tawp mai rawh. Ka rem ti leh mai a, kan ei zawm leh mial mial. Ka ril ṭam tawh lutuk hi e, ka ei teuh mai. Gender chu a rawn nui leh hawk a, naute ang mai ni. Dawhkana tissue paper chu la in ka sam kara eitur kai chu a rawn hru a, inhnaih tak kan ni. Rei lo te chhung chu kan inmelh dun vang vang a, min en reng tih pawh ka hria. A rawn hnai zel a, kan hmui a insi tep tihah kawngka an rawn kik a. Tunge maw min rawn tibuai le? Gender chu a insiam tha sawk sawk a, aw thian kharin kawngka chu va hawng a, sawn a lo ni. Mamawin neih chuan min be mai ro aw, honeymoon hman nuam u, a ti a. Kan hun tha rawn ti flop vek alawm, ka van ngei tak. Sawn a let leh hnu chuan mut kan tum a. Ka awm a nawm vak lo vain ka inlet ka inlet a. I che tawh lo thei ngem khawngaihin a rawn ti hlawk. Rei lo ti chhung chu che lovin ka awm ve mai a, a hnu deuhah a ngai teh bawkin ka inlet leh a. Gender chu a thaw halh a, min pawt hnai lehin a kut lehlamin ka kawng a rawn vuan a, lehlamin ka biang a dawm bawk. A meng dul raih a, awki hniam deuhin, Muhil rawh Eve. Ka mumang chu ni em lo maw, hei hi Alexander thar tihna em ni? A tuk ka harh chuan gender a lo awm tawh lo. Khumah chuan thu in ka mit ka nuai chat chat a, washroom ah ka inbual zawm zat. Dawhkanah chuan breakfast a lo inchhawp a, i ei zawh kan chhuak dawn nia, ka ei tan nghal a. Ani erawh washroom ah a lut a, a rawn chhuah leh chuan ka lo ei zo ve chiah. Ka ang phuau va, ka thil hmuh chuan ka thaw ka ti buai vek. Tawel chi a lo veng alawm. A chung lamah engmah ha lo, a sexy lutuk hi e, ka chil ka lem khawlh mai. Chhang chu ka kut lehlamin ka la keng bawk. Milimah ka chang lo chauh a ni. Tui chu a dul zawnah luang thla a, ka biang a sa nghal hut hut mai. Darthlalang hmaah chuan a sam chu a tuai thuak a, ka lo hisap leh nasa mai. Darthlalang atang chuan min lo hmu reng. A nui suk a, min rawn pan hnai a, ka che sawn leh tawh lo. Zingah engmah ka ei lo, ka mit zawnah chuan a rawn kun a. Sexy lutuk hian lem zo vat rawh a rawn ti a. Ka harh chhuak chiah. Chhang kha ka lo la lem zo miah lo a lo ni. Ka lem fel hnu chuan a nui a, chhang chu a rawn kaih hmak. Butter leh chocolate hi a tui viau tih ka lo hre ngai lo va. A hmuhin a lek zeuh va, closet lam a pan a, a kal lai chu ding dat a, min rawn en chuang miah lovin, Thawk la rawh Eve. Ka lo thaw miah lo tih ka hre leh chiah. Closet atanga rawn chhuah leh hnu chuan a inpeih fel der. I inpeih em? a ti a. Ka inring tih ka hriat tir hnu chuan ka lang le a ti a. Hmun hrang hrang min fan kual pui teuh mai. Hmun hming pawh ka hriat pawlh nuaih tawh. Thla kan la teuh va, gender pawh rukin ka laksak a, a hre miah lo vang. Italian tawng a lo thiam zia mak ka ti tawp. Tawng hrang hrang a thiam thu min hrilh a, enge chhan chu ka hre lo. Tuna gender ngainat awm leh mi ngaihtuah thei deuh hi ka duh zawng tak a ni. Gender ka ril ṭam e, engmaw ta leh ila restaurant hnai berah kan chawl dawn nia. Restaurant ah chuan waiter in order a rawn la a, cheese burger leh cold coffee aw khawngaihin. Burger chu ei suh Eve, ka hnual leh nghal rawih. Khawngaihin gender ka tum deuh bar a. Aih. Anih chuan engmah ka ei dawn lo, ka kut ka kuang kuah a. Coffee min rawn lak la, ani chu a order ang kha ni mai rawh se. Ka nui leh nghal ver ver. Waiter chu ka nei tur chah la turin a kal a. Thil ka zawt thei che ngem? Enge? Tingei chet maksak em em a? Engtia maksakin? Ka chungah hian i fel lutuk a, dik lo nei nei em aw? Ka ti a, i duh chuan doctor kan hmu thei reng a nia. Ngawi mai teh. Tinge ka thil tih eng pawh ka fel emaw fel lo pawh ni ila i lo buai em em a. Kan order a rawn thleng a, kan ei tan nghal mawp mawp. Umm, a tui zia hi, tinge cheese burger hi a tui em em le? Lu thingin a nui a. Thla min lo laksak teh, ka lo in post ang. Zing atang khan thlai la la char char a nia, engzat chi ngei duh le? Cash hmuh tir ka duh lawm, a nih loh chuan min khawih sil vek duh mai ang. Ka camera chu ka pe a, ka lo in post nasa mai. Thla lak zawh chuan a thlek vang vang a, a nalh lo viau a mi? Ni lo ve, i mawi lutuk, thlalak chu a la thlir reng. Tak tak maw, khawi min lo hmuh? Camera chu ban mai ka tum a, a dah sawn daih. Tunah ni lo, naktukah le. Enga, mahse tinge ka nu leh pa case te hmuh tir ka duh lawm, naktuk a i hmuh tir dawn nia. Camera chu ama hnaih chair ah a dah a, ka camera duh tak hian a pawi a sawi em a ni lovang chu maw? I zo tawh em? Aw, haw ang le. A in ropui takah kan let leh hnu chuan rei ve deuh chhung chu office ah ka camera luhpui a, keipawh bedroom ah message ka lo check a, ka chhungte nen kan inbe bawk. A tuk zingah chuan gender chu ka bulah lo mu tawh lo. Khum bul dawhkanah chuan camera lo dah a, ka camera hi engtin nge tih ka hre chak zek zek. Kawngka rawn inhawng a, gender a lo lut chiah. I lo tho tawh lo. Aw, ka la ham bai bai. Lo chhuk rawh, tuk thuan an peih tawh. Bu nghatin khum atang chuan ka tho va, washroom ah chuan ka lut nghal. Pangai deuhin ka inchei a, inhnuai lam ka pan a. Gender chu stool ah a lo thu sa diam. I mu tui em? a ti a, ka lo bu leh nghat. Chuan vawiin chu khawiah nge ni ang? Ka hre lo. Anih chuan ka hruaina apiangah che min zui mai dawn nia. Chu chu khawi lai nge niang? Surprise a nih chu. Ka hmui ka ti pawrh tar a. Rawn nui deuh hakin, Insiam rawh Eve a ti a. Darkar chanve chhung room ah chuan thawmhnaw hak tur ka thlang tawh. Ani ve thung chu laptop a la khawih a, a buai hle a ni. Surprise hi ka ngaina vak lo asin le. Ka hak tur tal min hrilh thei lo va mi? I duh piang kha ni mai. Gender, tinge hetiang hian i awm a? Min rawn melh zeuh a, a laptop khawpin a rawn kal phei a, ka tawlh hnung zel. Closet kawngka chu ka hnung zangin a lo tawk leh der tawh. Hetiang chuan ni tawh lo hram rawh se ka ti rilru a, a kut khing hnihin min hual belh leh run tawh. Engtin nge ka awm a, Eve? A aw sexy lutuk hian min tihhlum a tum a niang a. Engmaw ka sawi zawm leh thei lo. Engtin tum chu nei chiang a ni. Kan hmai pawh insi lek lek, ka meng zau leh kawk a. Eng thil nge ti tum le? Ka hre lo, ka che sawn thei lo a nih hi. Nizan hmasa, Sawnan min rawn tihbuai hmaah kan thil tih kha i duh chuan kan chhunzawm thei reng a nia. In kiss chungchang kha sawi ni maw? Aw ka ti mai dawn emaw ni? E eng enge awmzia? Ka ti bah nuai, a rawn nui suk a. A ban chuan ka hnunga thawmhnaw chu rawn la chhuakin min pe a. Hei hi ha rawh, min fawp dawn emaw ka tia, ka van lawm chiah lo em? Rang lutukin ka hmui a rawn fawp zeuh a, washroom ah inthlak turin a lut nghal. Ka ding khawng leh reng ringawt tawh. Eng thil nge thleng chiah kha? Ka hmui a rawn fawp a nia, awih har ka van ti em? Ka biang a sa hat hat a, a rawn ti chiang alawm, nge ka mumang zawk? A rang leh lutuk a, nuam pawh ka ti hman lo. Ka lo ngaihtuah nasa viau aniang. Chet sawn i tum nge i tum chiah lo zawk. Min rawn fawh zeuh hnu khan engtin nge engmah thleng lo ang maia ka awm thei ang. Hahdam taka ka awm a ngai a ni. Alexander Knight min ngaina vak ngai lo tu khan min fawp a nia. Pangai taka awm chu har ve tak a ni. Ka chi ai tur a ni lo, thil thei ni lo. Ka tha vek e. Infawh mai mai lawm. Kan vawi khatna pawh ni chuang lo va. Tinge ka chi ai kher ang? Awi ni lo. Alexander Knight. Kan kalna tur te chu min hrilh thei mai lo vem ni? Eve chuan min zawt nawn leh a. Vawi engzat nge min zawh tawh? Ka chhinchhiah seng lo. Rei lo te i nghak thei lo vem ni? Ka ti a. Surprise hi ka ngaina lo, a ti a, ka lo nui chhuak leh hak. He nu teh reuh hi chuan min thlak danglam chiang a ni. Hetiang hian a hmain ka la awm ngai lo. Mangchhia ka neih tum khan min pui a tum tih ka hria. Mangchhia hian min la ti buai reng a nih hi. Ka nun buai chuar tak hi hre ve lo se ka duh a ni. Keimah vanga a nat hi ka phal lo. Heng mangchhia te hian min kalsan dawn lo. Mahse thil mak ve deuh chu ka bulah a awm chuan a bo duak mai. Ka kuah te hian ka dam sawng sawng zel. Ka nu, ka pa, Rose leh Evan tih lovah chuan ka rin ber zingah a tel tlat a ni. Ka ring alawm. Mahse ka nun hlui hi hre lo se ka la duh fan a ni. Hetia ka awm chhan hi hriat a duh tih ka hmu thiam vek a, hrilh chu ka la tum bik chiah chuang lo. Hriat reng pawh ka duh hek lo. Min khawngaih mai mai dawn si a, chu chu ka thil huat ber a ni. Huat che ka tum asin Eve. Ka nuna tel lo turin leh hriat loh der che ka tum a. A chunga ngil neihna lantir loh ka tum bawk. A chhan chu ka hre lo, ka thei ngang lo. Lungngai taka a awm lai hi ka hmu thei tawh lo. I tan hian mi tha tak ka ni lo Eve. I engkim mai hi ka duhthusam vek a ni. Midangin an nuih tir che hian ka thik thin. Blake leh Scotty biak te khan ka thik teh sin. Camera a thlalak ka hmuh khan ka a lo chauh a ni. A zawhna kha chhan dan mai tur ka hre lo. Laptop ah a thlalak zawng zawng ka dah lut a, kan inneih hma nun dan chu a lo hlimawm ngei mai. Kan inneih hnu kha chuan ka ngaihtuah ngam tawh lo zawk. Misual tak ka nia lawm. A chunga ka thil tih te kha a phu hauh lo. Ka chunga thil thleng eng pawh hi a thiam loh a awm lo. Engvanga a lungngaihna hian ka thinlung tina nge a nih? Ka tiam duh chu tun atang chuan hlim takin ka siam tawh ang. Hun kal tawh theih nghel a, nun bul tan that ka duh tak zet. Kar hnih chhunga min biak duh loh khan hrehawm ka va han ti tak. Hna pawh ka thawk tha thei lo. Ka ngaihtuahna zawng zawng hi a nei vek a ni. Eng thil nge ka chungah hian i tih tak Evelyn Knight? I tel lova nun hman ka zuam tawh lo asin. Kan tum ram kan thleng ta e. Kan thleng e. Car atang chuan ka chhuk a, a rawn chhuk ve bawk. A hriat thiam loh hmel hle. Kal ang. A kut ka vawn sak a, a phu chiang lutuk ringawt. Ka nuih suk a. Lunglian deuh i nei tih min hrilh lo hram rawh. Awi a har viau em ni? Engtiang chi hausa nge ni a? I ring thiam lo zawk ang. Khawi zawk hi ngei ta? Min zawt a. Kha kha. Tiin ka kawk a. A hmu chiah chu a nui nghal ver ver. Awi Lalpa leh a mawi lutuk a ti hap a. Lut ila ka tih chuan a bu nghat a. A chhung kan lut chiah chu pui a ti lutuk a nui reng ringawt. Wow a pui lutuk a ti deuh reng bawk. A vir kual vel a. Choka lamah te a tlan a. Lawng chhung chu a fang chhuak vek. Ka lo thlir liam ve tawp. Mawi lutuk. A nui hmel hmuhna tur a nih phawt chuan engpawh ka ti duh ang. Engtir rei nge kan cham dawn phur lutukin a ti a. Tak tak maw? Yes! Thla kan la teuh teh ang tih leh camera kenga chung lam pan a rual a. Fimkhur rawh aw Eve, min ngaithla tawh lo. He nu tak hi chu aw keimahin ka nui leh tawp tawh. Call pawimawh hman ka ngaih vangin bedroom ah ka lut a. Rei vak lo hnuah Eve chu lawm lo deuhin a lo kal a, a tap lo chauh a ni. Ka lam pawh rawn hawi lovin khumah a thu tum bur a. Eng thil nge thleng a? Ka camera tuiah ka thlauh, a men pur mai. Tinge a chet fel thlap theih loh le? Hnuai lama melh a, aw ki hniam deuhin. Ka camera tha tak mai chu thi ta. Thlalak duhawm tak tak te nen vanram ah an kal ta. Duhawm a. Aw ngaithla rawh, ka camera thi ka na teh mai nia, min tih thinrim belh suh. Ka if hi a lo thinrim a nih chu. A hmela tawrhna hrang hrang lo lang chhuak chu ka hmu reng. Ka nuih a za bawk si chu ka insum hram hram. Eve, camera mai mai lawm. A dang i lei leh mai dawn nia. Camera chu lei leh thei mai la, thlalak te kha ka nei leh thei dawn hleinem. A mawi hlawm teh reng nen. Mawi hlawm khawp mai, ka pawmpui thlap e. Awle, duh tawk rawh, camera thar kan lei dawn nia. Thlalak kha chu i rilru tihah duh suh, ka kawl vek alawm. Engtin, engtin nge ka thlalak chu i neih thei a? Bang bo lutukin min zawt a. Sawi lo tur ka nia sin le. Enge ka sawi ang aw? Ngawi teh, niminah ka camera i lak khan i lo copy vek tihna tiraw? I ka sawi dik em? I sawi dik chiah e. Ni lo ve, teuh lo mai, tinge chutiang chu ka tih ang? Ka la hnial tang tang. I tih chhan ka hre duh, min rawn melh ral a. Min dang chep tak zet a ni. Ka nu leh pa ten hmuh an duh a, chuvang chuan ka dah tha anih kha. Thlalak zawng zawng kha maw? Tinge zawhna ngah em em le? Ka umm. A mal te te thlang tur chuan ka teimak nen tlin lo va lawm. Chuvang chuan a vain ka dah ta mai. Zawhna chu duh tawk ang, room atang chuan ka chhuak daih. Tunah chuan dawt hial ka sawi pah a nia. Ka mizia nen a inmil thlawt lo. Mail ka check zawh hnuah living room thutthlengah ka thu tur chiah chu choka lamah thawm a rawn awm a. Choka ka va thlen chuan ka nupui lo lam a, zaipai nei tur a lo siam bawk. A khawvelah a chen ve tak tak chuan ka awm tih pawh hre tawh lo. Music milin a mawng a ti sawi vel a, a va han sexy teh reng em. Engtin nge ka hriat loh theih zawk le? Engtin nge ka lo hriat loh theih zawk le? Sual deuh anga ka lan zel vang a nih dawn hi. Tunah tak hian khaw dang ka hawi thei lo. A chet dan engkim chuan ka mit a la hliah hliah tawh mai. Lam reng chung chuan a rawn hawi phei a, min hmuh chuan a tawp chawt. Ka nui sawk a, Chhunzawm zel rawh, i hmuhnawm lutuk. Ngawi ringin hnuai lama melh daih. Lam chungchang kha ka sawi ring mai thei. Mahse, amah hrim hrim hi a hmuhnawm tawp. A rilru thianghlim lutuk avang hian a hre lo mai mai zawk a ni. Pancake ka siam mai chauh a lawm, awle ka ti a. Mahse la sawi chhunzawm ṭal. Tinge he nu hi a tawng theih em em ṭhin le? Ka tihpalh dil hmasa lo chein choka ka lo va hmang ve tawp a. Pawi tih loh hram ka beisei. Min dil lo maw? Chu chu nge chu chu eng nge awmzia? Ka nupui a nia, a duh duh a ti theiin a duhna apiangah kal thei alawm. Ka va pan a. Ka kut pahnihin ka khuap a, ka chet dan chuan a ti phu ve viau a niang. Evelyn Knight, ka nupui i nia. Ka thil eng pawh hi i ta nia lawm. Min dil kher a ngai lo vang. Ni dang zelah pawh tumain an dang tawh lo vang che. A rawn meng zau kawk a, a lu bu zeuhin a hmai sen vek bawk. Hnuai lama melh tlat a, a beng bulah chuan ka kun hniam a. Sava pawh hi a zah deuh chuan a lo duhawm tho a nih hi. A rawn dak chhuak a, a meng zau kawk bawk. Nui hakin a hmuiah ka fawp leh zeuh a, a ding khawng reng mai. Ka beisei loh lam tak a ni. A hmui hi ka ngainat ber a ni. A hmui hnem thep mai hi ka nin theih ka ring lo. Choka ka chhuahsan lai pawhin ka la nui reng. Ka nupui hian ei siam chu thiam ve thlawt a ni. Pancake chu a tui viau mai, mahse coffee kha ka ngai. Ka nawm dun reng lai pawhin min en duh miah lo. A chhan ka hre chiang alawm. Ka ei zawh chuan ka va en a, naute ang mai a ni. A sam kirah chuan chocolate a lo awm a, a lein leh a lo tum chang chang. A chet dan chu ka lo thlir reng. A tih theih tak lo vangin a kut zung tang chu a liak fai ta zawk a, a va han sexy reuh tak em. Khati tih zel chuan insum harsa ka ti teh mai nia. Ding chawtin min rawn en a, a lam hnaih leh deuhin a hmui sira chocolate kai chu ka va ban a, amah la melh reng chung chuan ka lem dawk a, tui lutuk. Ka chet dan avang chuan a meng kawk kawk a, tomato ang maiin a sen chhuak vek. Ka nuih a za ngei mai. A rilru hi a va han thianghlim tak em. I zunah hian ka uai telh telh maiin ka hria, Eve. Evelyn Knight. Ni lo, thil thei ni lo, ni lo, ni lo. Ka mumang vek a nih hi. Tinge ka chunga that leh thut zel le? Min ti buai zo vek alawm. Thil tihsual ka nei anga, ka chunga a tha thut ang hian nakinah min hau leh dawn a ni anga. Mahse engmah ka ngaihtuah chhuak thei lo. Gender chungah hian engemaw tak chu a thleng chiang a ni. Khumah chuan thuin ka ngaihtuah nasa mai. Nizana ka chunga that chhan te pancake ka siam lai a, ka nupui tia min koh leh min rawn chuk zeuh te kha. Enge ni ta ang le? Khawngaihin min tanpui teh Lalpa, ka thei mai dawnin ka hria. Eve, min rawn au a, ka va hawi phei chuan thutthlengah laptop nen thu chungin min lo en a. Enge a, enge ngaihtuah? A rawn ti a, i chet dan maksak deuh hi ka ngaihtuah a, ka a lo chauh a nih hi. Ka lu thingin engmah a ni lo ka ti chhuak sep a. I chiang maw? A chhan chu dawt i sawi tih ka hre thei nia. Dawt ka sawi hleinem, ka rilruah ngaihtuah dang ka nei mai chauh a nia. A laptop khupin a rawn ding a, min rawn panin ngaihtuah a eng lampang. Engmah ni lo, theihnghilh daih rawh. Tui cheng ila khawngaihin kan thusawi lai chu thlak ka tum a. A mit ka va rawn san a, ka thil tum chu a hria ni ngei ang. Tui chen a, a ti sup. Aw, ka chen lohna rei tawh em a, swimming pool hi nuam ka ti a, khawngaihin gender kan awm tawpna ber tur a nih hi, ngen ngawl deuhin ka ti a. Rei deuh chhung chu min en vang vang a, rawn nui sukin, A tha alawm, a ti a. Yes, ka ninthlak nghal, bu nghatin khum atang chuan ka tho va, closet ah thawmhnaw ka hai nghal rak rak. Pool ah gender chu tui lo hleuh nasa tawh mai, min hmuh vel e tawp chawt a, a rawn hawi a. Ka chhip atanga ka ke ler thleng zam miah lo hian min lo melh a, ka ding zum reng ringawt. Khatia din reng kha i tum ami? Min rawn zawt a, lu ka thing leh tawp. Pool ah chuan ka lut ve a, a lo thleng kual zar zar mai. A kil lamah awmin ka lo thlir dauh dauh va, a va han thiam tak em. Mi tui hleuh lai lo thlir char char chu a zia lo deuh. Ka thlir tawh dawn lo. Tui hleuh turin ka kal a, ka hleuh ngei bawk ang. Ka hma mipa chhe lo takin tui a hleuh chuan inthup a lo har ngei mai. Minute khat chhung teh meuh ka lo hisap hnu chuan ka harh chhuak ve chiah. Gender chu a awmna ngaiah a lo awm tawh lo. Ka hawi kual ruai a, ka hmu miah lo. Khawiah nge lo hleuh bo hman daih le? Ka lo zawn ruk reng laiin tui chhung atang chuan ka hma tak a rawn lang thut a. A rawn lan thut avang chuan ka tlu thelh a, min rawn dawm hman hlauh. Ka khur der der a, min pawt hnai a, a awmah ka nam deuh a, ka kut a rawn en leh a, ka thin a phu dut dut bawk, kan mit a intawng chat zui. Hetiang em em hian i lo sexy ni maw? a rawn ti thum chhak a. A aw chu a va han pa chiang tak. Ka sam huh deuh chhap mai chu a hawi kiang a. Ka pum aṭain pheng phelep rual hi an rawn thlawk sup sup in ka hria. Ka chungah hian eng thil ngei tih leh Evelyn, i bulah hian insum har ka ti hle mai. A thusawi chuan ka khawp a ti nghing der der a, min chelh nghet viau lo se chu ka tla daih ang mawle. Ka kawngah a rawn vuan nghet leh zual sauh va, kan inkarah awl a awm tawh miah lo. I mawi lutuk. Gender, ka sawi zawh hma chuan min rawn fawp a, tun tum chu chuk zeuh ang kha ni tawh lo. A danglam lutuk ringawt. Thil thleng chuan min ṭhawng lutuk a, chu mi hnu chuan mit chhingin ka chhang let a. A kut lehlamin ka biang a dawm a, lehlamin ka kawng a vuan a. Duhthawh zetin min fawp a, kan lei pawh a insual nasa ngei mai. Ka biang a dawmna chu thlah zal zalin ka lu a dawm chho va, min fawp nasa lehzual sauh. Kan taksa pawh a indai chat a, kan thawk a hah dun khawp mai. Min dehna apiang chu a sa hat hat a, min nawk vel ruai a. A hmui nem tak mai leh a rimtui tak mai te chuan ngaihtuahna fim min put tir thei lo. Kan thaw cham tep tih chuan a hawisawn thei ta hram a, kan thaw dun kawk kawk a, min la chelh reng bawk. Ka zak deuh bawk si chu awm dan mai tur hre lovin hnuai lam ka melh tlat a, ka kawng a vawnna chu a thlah a, ka khabe kuai dak a, kan inmelh leh chat tawh. Ti ngei hawisawn zel a, min rawn melh leh a, a aw pawh chu a la ngai reng. Sawi tur mai ka hre lo va, chuvang chuan hnuai lam ka melh alawm. Engmaw? Ka zak alawm. Min fawp hi inchhir tep tawng ka ring ka ti zawi sep a. Inchhir lo nasa a ni. Dik tak chuan ka fawh tawh zawk zawngah nuam ka la ti ber. Zak duh reng reng suh. A thusawi tak avang chuan ka han melh chho va. Nangmah zawkin min han hrilh teh i inchhir em? a ti a. Aih. A tha e. Inchhir turin i lo reng a ni. A sawi zawh chuan pool atangin a chhuak a, min thawng leh tawh tak zet. Ka mumang chu ni si lo maw? Kan infawp kha pui a ti miah lo maw? Wow, a van nuam tak. A thil tih zawh tak chi avang khan ka lo bo deuh hu pawh ka lo bo deuh hu pawhin ka demawm vak lo. Midang pawn ni ve tho vang. Pool atangin ka chhuah ve hnu chuan shower ah ka inbual a, kan infawh lai kha mitthla a la lang reng mai. Ka mur chuai chuai a, khatiang khan min fawh ka lo ring ngai bik lo va tin ni. Shower ka hman zawh chuan bedroom ah a awm pawh ring lovin ka lut a, Pathian hian ka duh a hria aniang a lo awm miah lo. Blanket chuan ka intuam hlun a. Mumang rama thlawh ziai ziai ka tum a nia, kan infawh lai bawk kha ka mitthla rawn lang zel. Khumah chuan ka la awm reng a, ka la ngaihtuah zui reng bawk. A thim thet thet tawh a, ka ril a ṭam hle bawk. Mahse pawna awm chuan min hmu ngei dawn bawk sia, chu chu ka duh lo a ni, ril ṭama awm ka thlang zawk. Hetia ka awm chhan in lo ngaihtuah mai thei a, hetiang hian mi ka fawh vawi khatna a nih vang a ni. Chu veleh kawngka a rawn inhawng a, awi leh a rawn kal a nia, ka mit ka chhing a, blanket chu ka vuan nghet sauh. Eve, ka chhang lo. Eve tho rawh, teuh lo mai. Eve tho rawh ka tih chu. Ka muhil a nih hi Gender. Evelyn i tho dawn lo va mi? Ka muhil tih i hmu reng lo va mi? A van pawi tak ka tawng chhuak palh ta. Blanket chu rawn pawt a, ka lo la chelh ve reng. Mahse kei aia chak daih zawk avangin ka hneh lo ngei mai. Ka han meng de de a, Gender chuan min lo chhuk en run mai. Thil ei i mamawh a ti sup a, ka mit chhing lehin ka ril ṭam lo ka ti ve tlat a, ka pum a rawn ri ruk. A van hun lo ṭhin tak. A thaw halh a. Eve, choka thleng pum phei chei duh zawk a ni maw? a ti a. Teuh lo, ka ding nghal hluai. Ka sawi nawn leh dawn a mi? Ka lu ka thing a. A nih chuan thil ei rawh. Choka thleng chuan ka zui a, stool ah thu in zawi muangin ka ei a. Min melh reng tih ka hria, mahse ka hre lo der tlat. Min bihruk san tawh suh Eve. A lawm hmel vak lo. Ei tur chu ka la suak pah reng bawk. Min han en teh. A thin a rim deuh hlek tawh. Ka han melh chho va. Tinge hetiang hian i awm? Kan vawi khat infawhna pawh nih loh hi. I mizin in awm tak kha tawp hmak rawh. Mahse tun kha chu a dang bik alawm. Ka hria. Engemaw ngaihtuah nei ang deuhin a awm a. A thusawi chu ka beisei loh lam lutuk a ni. Hei chu gender ka hriat thin ang kha ni lo tlat. A mitmeng pawh hi a dam dup mai. Ka la hmu ngai miah lo. Alexander Knight hi a inthlak tak tak tawh nih hmel. Ka hlawhtling ta. Gender chuan min rawn nuih sawk a. Tinge naute ang maia thil ei thin le? Ka hmui rawn hru a. Ngaihtuah nasa lutuk suh. Kha ai tam khan kan la infawp dawn chauh. A sawi zawh chuan ka meng zau kawk a, ka hmai a sen vek bawk. Ka hriat sual chu ni em lo maw? Ka hre sual lo anih chuan kan la infawp dawn chauh anih hmel. A nuam lutuk hi a hrehawm zawk. Stool a ka awm reng lai chu min rawn chuk zeuh a, bedroom ah min luhsan daih. Ka awm ngaiin ka la awm reng. Ka hmui ka khawih a, ka nui sei bawk. Ka biang sen nasa chu ka khuh a, a va han nuam mai mai tak. Lung chhung atang chuan kan let leh tawh a, zin kawng thui tak a ni. Gender pawhin hmun hrang hrang min fan kual pui a, mi nel awm. Duhawm gender thar hi ka ngainat zawng tak a ni. A chang chuan han ngeiawm deuh hlek thin mah sela, ka tawrh theih mai ka ring. Ni hnih chiah kan nei ta. Gender an bazar pui min ti am a, ka phur tawh hle. Thawmhnaw hak tur ka thlang thei mai lo va, enge ka hak ang aw? Min han puih teh u, aw le, chuan a sen dang a pink te hi ni ta si. Ka ha ngun tawhin ka hria, a var pawh ni minah ka ha. A sen chu a chi loh hrim hrim. Hak tur pawh ka nei lo va nih hi. Keimah tein ka lo inbia a, ka nui ker ker mai. Nangmah teh chuan i inbe zo thei tawh em? Kan kal dawn a mi? Gender chu a lo inchei fel diam a, darthlalang hma a ding a, min rawn en miah lo. Thawmhnaw thlan tur ka hre lova, closet chu rawn en a, min en leh zawk hnu chuan a thaw halh a, rawn kal hnaiin thawmhnaw chu a keu thuak thuak a. Kar khat chhung chu awm turah thawmhnaw i keng hnem mah mah a nih hi. Ka lo meng kual ral a, meng kual vel lo mai teh. A let leh tur hi i duh vak lo vang. Ha! A sawi awmzia ka hrethiam vak lo, a nui suk a, thawmhnaw chu a en kual leh a. Hei aw, kei pawhin kha kha tha ka ti a, mahse Concy hian min ti buai vak lo va. Ka nui ver ver, Concy a, a ti a. Aw aw, ka chhia leh tha hriatna ka bia tih a hriat chuan ka a emaw ti hrim hrim ang, ka hrilh thei lo vang. Ka chungchang a sawi a, thil sawi chian ka duh a, ka ti buai pawh ni lo. Amah tawp hi buaina ral lian a ni ve hrim hrim, ka chhia leh tha hriatna chuan a lo ti a. Umm, tumah an ni lo, kha kha mawi ang. Tumah a, engtin nge chutia min tih theih zawk? I nun hman tam zawkah ka pui che nia. Consi tih chu conscience tihna. I chhe lo dawn lutuk, a nui leh hak a, room atangin a chhuak daih. Ka lai nasa ngei mai. Thawmhnaw inbelin makeup tlem ka inhnawih a, min sawi dan tur ka hre chak zek zek. Inhnuai lamah ka tlan thla a, Gender a lo fei fuk rat rat a, chu mipain phone ah thil a type a, Gender min chhang lovin phone a la khawih reng. Gender enge ka an min han en teh ka vir kual vel a, a la rawn hawi chhuak chuang lo. A tha e en lo tawp rawh, kalsawn ka tum a, ka ban a rawn vuan a, second rei lo te chhungin a mal chungah ka thu fel der mai. Ka meng zau kawk bawk. A kut lehlamin ka sam rawn tla chu a hui sawn a, I mawi lutuk, mahse i thinrim hian i itawm lutuk tiin hria em? a rawn kun hniam a. Min fawp tep tihah tu emaw aw thian kharh ri kan hria a, Gender chu tawp chawt. A lawm vak lo tih a hmel atang chuan a lang reng. In honeymoon chu in hmang nuam hle mai, kan hnung lam atangin a rawn ti a. Tunge han ring chhin teh u? Kan hun tha neih chhun min rawn phawk ziah tu ni. Sawn a ni. Vawi khatna reng reng chu ka la nghawk pawp ang, Gender chu inhum ruh nasa a, min thlah a. Tho chhuakin ka thawmhnaw ka siam tha a, Gender pawh ka kiangah rawn ding ve a. Kei pawh hian kan pu hi nghawk pawp a ni ka chak ni. Min rawn ti buai ziah mai. Hmang nuam e, Gender chu nui mai a. Inhriat tur chu lem deuhin a nui. Hriat a nuam hle mai, i pa in enthla tur chuin min hrilh a, mahse in inngaih viau hi a. Nia, min lo hrethiam la, kan kal a hun tlat. Teh reng mai, Alexander, in pahniha ka hmuh cheu hi ka la awm a ni, Gender chu bu nghut a.